chỉ bay ule với chút Chhang al karon Siamdan na Bete hi bu ban Chhang phut ania purun sen na so thing le chi hengte ka bol lo tur te ania ti hian Bete hi ka chum min sa ve kanita Bete no khata hianin Chhang phut hi no ni ka tel don ani no khat no ni chuan hemi a hianin chi a altok tur te kha chuan hi so thing den som ania purun sen na hi ka chananga kan kalau telang purun sen na aya khan zo purun te po kha tel theya a me pol nan hianin Bete chum na tui kha ka mang don ani vu khata tam dein kan lei lawanga a thap kan du kha chuan mar cha hring te po kha kan tel me anga ti hian hei kalo met zo to hei hi kan kang nga lang tel po lo sa to kan beng per venga aleng zat kha kan khak mai don ani cái thịt xả lút tục là quá xả giòn he hay căn chọc ngal là vang ati hianin rei lo te nuwa kan let don chawani Chhangban kan angkha ni tap mea ti hian hei ama in aron lang ve mea gesi ti hianin asanga khanin kada char char ani leta ho lo hun le der to he hian atui lu to ka hetiang chhang hi chhang al hi Bete hian ati hang to pa abu ban lo hang nen kan rei lu to khi angai lawa minute thum bor vela hi chuan a min me ya hei ti hian hei po hi alo min to ka phor chak anga tel po he alo sale to a so em khan ti hian kan met phe ka ti hian kan beng phar ve ni chu du chuanin amum ang te po khanin a thlak thei thawani kha kha chu mani du ang khanin amum te a phek te khatyang khanin thlak mai turania hei po hi kan chok thwai lawanga ti hian amai na ron lang chho lenga chuta chuanin kan let don ani lo in del bom ve thina hei hi ti hianin ti san ve hi angaya Chhangban pa ngai kan ai kha chuanin a min har ve deuh hleka a cha awang hianin hine kan Bete chhang ron siam kha pakhat hi ti hian kan phel chen ange hei a ban thalut tuka a mui tapa thain ti zong te ni chuanin lo siam ve don ania ka chinen min lo thir saka wangin ka lo me